The Governor by Mawitei Bawitlung Nick POV Pangpar tui ka pek lai chuan pawn lamah thawm a rawn awm a, Delhi ah ka chhuk tawh. Mizoram lamah pawh awmpui lahin Dawtei nen kan in tura ka sak hual chhuakin Jasmine ka tuh chhuah tir vek a, a thlan te fai tur ka la bawk. Ka in lam pan a rawn kal chu ka melh run a, Hai, i dam maw? Zawite chu ka bulah rawn dinin min rawn kuah tum a, ka lo awm sawn vat. Ka duh ai min nel mah mah a ni. A pa nen kan inkawm ngaih avangin an inah ka chuang kai ve fo a, a remchang a lo lak lah tum phet leh nghal. Mahse, mutpui emaw hna emaw pawh ka tum hauh lo. Min hmangaih thu pawh min hrilh hial. Mahse, ka engah mah thawk pha lo. Ka tan chuan hmeichhia pakhat chiah a awm a, ani hmangaihna chauh ka mamawh bawk. Engei rawn tih dawn? Nel awm loh zet chuan ka ti chhuak hmuk. A mak e Nick ka sawi tawh kha. Ka hmangaih che chuan hetia mal taka i awm hi ka hmu thei lo bawk. Ani chu kal tawh theihnghilh tum zawk rawh. Hma lam pan i ngai alawm Nick, bul tan ve anga tih chuan ka khi suk ringawt. Hma lam chu ka pan mek reng alawm. Mahse chu ka hma lam pan kawngah chuan a ni lo an awm thei lo tlat. Haw rawh hetah tih tur i nei lo. A vawi khat ka fawh che kha chu a chhan i hriat chian khawp kha. Ka nau ang bakin ka en lo che. Tin, nangmah avangin i pa nen kan inkar tih chhiat lah ka duh hek lo tin Duate pangpar khawi. A duat em em thin chu tui ka pek chhun zawm reng a. Heng a thil duh te hi chu amah awm tawh lo mah se ka kiangah an awm reng tur a ni. Chu chu ka duh dan a ni bawk. Pangpar ngaina lo mai la, ka hmeichhe hmangaih berin a ngaih pawimawh em em hi vawi tir mai ka tum lo. Ka duh lo, ka haw dawn lo. A tul chuan ka luhkhung mai ang che a rawn tih leh chuan ka dawh thei tawh lo. Naresh, Zawitei hruai chhuak la i nautan inah dah rawh se. Tin, ka phalna tel loin ka inah rawn luh tir tawh suh ka tih chuan Sorry sir a rawn ti nghal thuai a. Zawitei ang tawn tawn an pawh chhuah rulin thaw huan inchhung lamah ka lut zui a, engkim mai chu an duatte rem dan ang vekin an la awm a. Tihfai an nih chhung tih loh chuan awmna sawn ka phal lo bawk. I lo hmu em? Nang leh kei inah hian keimah chiah ka awm leh tak hi duat teh ti supin chhuak turin ka insiam a. Pawn lama ka chhuah rualin ka driver chuan car kawngkhar a lo hawng nghal vat. Sir, khawi ange kan kal dawn a tih chuan PM in lam pan rawh tin naktukah Delhi Police Station kan tlawh kual dawn tih kha hre bawk la ka tih chuan a bu ve nghat a. Kan tlan lak loh lai ka hmimu vang chuan ding rawh ti tuarin ka en a, amah ngei a ni. Thinrim lutukin ka chhuak. Ka pan mawp mawp, ka hnek nghal thuai. Nang mihring hi, ka hma ila rawn lang ngam a maw? Tin ka thin anga ka lo ngaih. Ka unaupa ni hiala ka lo ngaih thin Hmangaihsanga chu ka hnek mawlh mawlh. Kan bula mi awm chuan min lo enin a then in thlan la bawk a, police pawh rei lo te an rawn thleng min thelh nghal vat. Mahni nupui pawh ring zo lo pa chu i lo dam a maw? Tunah lah i nupui chuan a thihsan daih si che a, a nui sawng a. Hnek leh tumin ka tal phut. Min chalhtu pawn lo in ring lo nen. Ka tha tawp a ka hnek avang chuan Hmangaihsanga chu ni khaw hrilh loin a awm nghal a, sar insum teh atin ka driver chuan min rawn pawt sawn nghal. Ka pu i thinrim a nih pawhin insum teh. A phu tawk chu hmuh ang. Officer chuan min rawn melh a, ka bu nghat. Car chhunga ka thut luh leh rualin ka thaw hawk. PM in kan thlen chuan ani pawhin engkim a lo hre leh hman vek tawh a. Nick i tha maw tih chuan ka bu nghat. I nupui tihna kha kan chhui tir mek e. Ruang kha amah ni ngei chuan an sawi a. DNA pawhin mil thlap an tia. Tih ngaihna avang khawp mai a hmel leh hmuh theih a ni bawk si lo a tih chuan ka lu ka bu nghat ringawt. A thi tawh tih hre mai la. Thu chiang hre hmasa lo a kal liam tir tawp ka duh lo. A chhan pawh thlawhna chuang thi vek an tih kha thenkhat dam chhuak an awm tlat a ni. Chu chuan Duattei dam lehna turin min ren tir a. Mahse, tuna ka thu hriat leh chuan min ti beidawng ngawih ngawih thung si. Zan thleng ruih hnuaiah chuan ka inpawn a awmin arsi lang tuar chu ka thlir a. I know heaven is beautiful place because they got you tiin ka phun chhuak sup. Chhimbal mawina neitu reilo te i lo lang a, mahse ni ang chuan ka laka tangin a la bo leh thin che. Ruah tlem sur chang chen ka hmu thei che a, ruah sur ta ba ni rawn en leh apiangin hmuh tur i awm leh thin si lo a. Ka chhimbal mawi tak kha engtik ah nge ka hmuh leh thei ang? Zan lo nu, zan lai che hi ka chan tawk che a ni ta. Ka kut chu enin ka khi sup. Kum khat a tling ve tep ta. Van lam chu ka melh leh zauh a, hmangaihsanga ka ngaihtuah chhuah vang chuan ka thinrim tha leh. Engkim bul chu a ni vang kha a ni. Ka nupui kha a lo hmangaih ve tih sawi lai khan thinrim nain ka khat a nih kha. Derek pawh a rawn chhuk mek tih ka hria. Ni e, unaupa ang che kan in en leh kan thian thang kan en chu kan hmelma a ni miau sia. Ka khumah chuan mu thlain duatei thlalak bawk chu ka en leh ngar a, tunah chuan i lak atanga min la hrang tu nang ka tihnat phahna che ka hmu tawh a, tlem talin ka dam deuh mahna. Phun supin muthilh tumin ka mit ka chhing ruai ruai a. Malsawmi POV, Derek ka kal ve kher a ngai em ni? Ka bula thu chu ka en kar. A mit a la chhing daih zui. Ka thiannu te inkar a inrawlh ber kha hmuh ka duh a ni. A hma kha chuan hetiang mi aniang tih ka ring pha lo a. Ka thiannu a hmangaih a nih chuan a hlimna a duh zawk dawn lo em ni? Min chhang duh miah lo chu ka thin a rim. Derek Lalchhanhim ka ti that. Thlawhna chhung awm ve dangte chuan rawn hawi rual thap a, a kut la thlain min rawn melh hrang, ka haw lutuk chu ka hawi tau hmak. Ka kut rawn chelhin, Ka tel lo a, nangmah chauh awm turin ka duh lo che, i hriat kha, ka thil chhuiah hian pawisa kan nei dawn lo. I chungah ngei pawh thil tha lo a thleng thei, chu thil chu ka thlen tir ngai lo ang. Thil tha lo titu chuan tual than hreh lo a, an himna tur a nih phawt chuan a tih chuan ka bu ta nghat. Delhi ka thlen rualin taxi Nick leh Jasmine lo awmna then ngei lam chu kan pan a, kan thiannu ka ngaihtuah chhuah leh avang chuan ka lung a leng vawng vawng. Tunah hian a thil tain thla sawmna chiah a nia, hun hi kal chak hle mai. Hun a liam zawng zawng a, thil nung dangte chuan an nun pangai rengin hun an hmang a, keini mihringte erawh hun liam chuan kan hun tawp lam a herh chhuahpui zel zawk si. Nikin kan thlen chuan a lo reh ruih a, a mu tawh a ni ngei ang. Derek chuan min kain inchhungah chuan min luhpui a, a lo zau tha hle. Thiana tiin a au a, rei lo te a Nick pawh a rawn chhuak. A hmel pawr fap ah chuan a mu tha ngai lo tih a hriat. I lo thleng a maw? Tiin kei chu min rawn melh a, a mit a kan u. Khawi hmunah pawh i thawmhnaw angin a zui kual hnak hnak mai che lo a ti leh zat. Ngawi mai teh, amahin min hruai lui a nih kha ka tih chuan an pahnih chuan an nui dun hawk hawk a. Tun hi Jasmine thih hnuah kan nui ho na hmasa ber a ni. Derek-a'n a room dang a riah phal hek lo. Kan pahnihin khum khatah kan mu dun a, a kut lah chu hlei sawt viau leh nghal. Ka kawr hlimin ka dul leh a nem vel chu chul kual a, a kut lum ham hamin a tawhna lai chu hriat hle bawk ka tho hak. Ka nghawng a hmui lum vawng vawng a fawpin ka beng hnuai vel chu a liak kual a, a kut chu ka hnute ah a bur chat reng bawk. Zut thla zelin ka kap lamah a tuan a, rilru fim put a har tak zet. Derek ka thaw hlap hlap tawh. A ni lain a kut chu chet uar sauh a, ka panty chhana khawih rualin a kut ka man chat. Ka mamawh che, min tih tir rawh tih chuan ka lu ka thing. Derek pasal neih hma sex man ka duh lo. I ka la naupang lutuk chu bakah ka hlau. Inthen leh ta ila hmeichhia chuan kan nei ro hlu ber leh kan zawmna chu kan thianghlimna kan pasal te ngeiin an lak hi ni. Lo inthen ta ila nang chuan buli tan leh mai anga kei chuan inchhir reng rengin hun ka hmang tawh dawn tih hria tiraw. Chuvang chuan insum ang tiin a lamah ka inher a. Min hmangaih ve miah lo tiraw rawn tih chuan ka phu zawk. Derek ka tih chuan lehlam a hawi hmak ka hrilh hai. Kei pawh hian ka mamawh lo bik a ni lo asin, mahse ka hlauthawng a ni. Ka tap khur dar dar, min en duh tawh der si lo. Thawh tumin ka che hrat. Chu veleh rang lutukin min rawn man ka tal nghal vat. Engei hriat a rawn ti thawt. Engei hriat zawk. Ka duh lo vang mai a heti ngaiawm hi ka hmu thei lo. Hmeichhe dang i lo mutpui thin pawh ni thei, mahse kei chuan khang hmeichhe anga awm kha ka duh ve lo. Tunah lo mu dawn ta ila enge thleng ang? Naute lo pa ila nang hian min nei duh dawn em ni? Maw? Min hmangaih thu pawh min la hrilh lo a, ka rin ngam turin awm hek lo che. Tunah pawh Rosangpui nen i inzui reng tih ka hria. Beiseina min siam lo zawk rawh. Ka rawn zuina chhan che chu ka thiannu vang chauh a ni. Hetiang mai mai awm hi ka duh hek lo. Ka duh che tih i hria. Chu chu remchangah lak i tum bawk. Riak hrang ila a tha zawk ang. Ka sawi kha dik chiah ka ring ngam lo che. Bialnu nei lai i ni tih hre reng chu i lakah ka insum thei lo avangin i thu pawh ka awih thian. Mahse hei kher chu ka thei lo. He thil a zawh veleh hian inhmu tawh lo ila a thang tin pawn lamah chhuah ka tum leh a, min pawm kang nawlh. Tu hmeichhia mah ka la mutpui lo a. Rosangpuii lah ka bialnu ni hek lo. Ka bialnu i nih duh chuan i ni khawp ang tin khumah chuan min bawh betin min fawp nghal bawrh bawrh a. A awmah leh a hnungah ka ham a, ka chum bawk. Awmzia erawh a awm lo. Ka kawr hlimin ka hnute kawh lah chu a hne nghal dek dek a. Derek, duh tawk rawh tin namsawn ka tum. Ka bialnu nih i duh ni lawm ni? I duh loh thleng chuan ka nawr lui lo ang che. Mahse hei ro ka ti khawp ang tiin engmah sawi set set loin a kut tang chuan ka kap lamah a luh tir a, ka che lai ka tawp chat. A kut zawng pawhin ka muan nuai ner ner a kut chu ti che zel a, a tawpah ka khur dar dar nui sawkin ka sawi reng kha. Mu tawh rawih chau ang tiin min pawm bet chial a. A aw dam dup leh a thum sup chuan thlamuanna min pe a, rei lo te a ka muhil nghal vat bawk. I ti harh ange ka ning tih riah chuan ka meng chhuak. Nick leh Derek lo indin chilh chu ka hmu nghal, Nick chuan file a pawm a, Derek erawh kekawr bual nen a la awm teuh. Ka lo va chhuak ange tiin Nick chu chhuak a, Derek chuan min rawn kuah vat. Inthlak vat ang thiana kha hmanhmawh tawh a nih kha tih chuan ka bu nghat. Hmangaihsanga chuan tualem that lo mah se, Zela tang ve ngei tur a ni. Room kan chhuahsan chu chhum a lo zing phui luk a. Nikin hnung lama awm chu Derek nen chuan kan pan. Thawm kan neih loh avangin kan chhuak tih pawh hre lo pangpar chuan hian a phun a. Heng chhum te ang chiah hi a ni duat te. Rei lo te ka nun zawng zawkah rawn telin a pawimawh lai zawng zawngah i luah khan hnuah thlina tak chuan ka lak atangin a chhiam bo leh duak che a. Duat te. Kan inhmangaihna chu rose par rei lo te, mawi taka par vuai leh mai thin ang a ni tiraw? Hmangaihnain kan chawm sei lian a, a tawp erawh a zung chupa vuain a tawih hlen ta sia, a phun sup sup a. Derek nen chuan kan en reng a, pangpar te chu ka en, ka thiannu ngainat ber duh taka phun tih ka hre thei. A chhan chu kan inbiak chang khan a rawn sawi ve fo thin a, a inhnemna ber pakhat a nih kha. Tunah Nick-a'n tha taka enkawl chu mak tih loh chi pawh a ni lo. Station lam kan pan a, Hmangaihsanga ka hmuh chuan ka thinrim thar leh. A nui sawkin min lo en hlawm a nih chu. Mithi tawh an thih tawh hnuah an dikna hai lan intum a nia. An thih hma khan i nupui lei fa dikna kha hai lang ta che a rawn tih chuan Nick chet tum chu Derek chuan dangin amah chuan Hmangaihsanga chu hmachhawn nghal. I thianpa, a harsatna zawng zawng i hriatpui i mamawh laia tlan chhe ngai lo nupui ngaizawng tur kawp a hniam mawi lo nia a ti deuh that a. A thinrim zia hriat theih. Police ho chu awm lo sela chuan hmangaihsang a nui sawng ha bal vek tur khawpin a hnek pawh ni se ka dem vek lo ang. Ka thiannu buma a nupa inkar a inrawlh ringawt pawh a thiam lo tawh sa nak laiin a naupai lai ngaihtuah lo lek a step atanga nam thlu tu a ni viau a. Police leh Derek chuan a tul ang ang tiin court a thiah loh chiah ngai tawh. In lama kan let leh lai chuan Derek chuan Nick chu a hnem ve mawlh mawlh a, a sawi dik alawm. Kei khan ka thinrimna kha thununin ka nupui chungchang ka chhui la chuan hetiang hi thleng ngai lo ang. Engkim a thiam lo zawk chu kei hi ka ni. A aw ah chuan hreawm a ti tak tak tih a lang a. Chutia kan tlan lak loh lai chuan hma lamah motor lian tak chak zet hin a rawn tlan a. Derek chuan khalh kawi mah se kawng sir bang chu sut a tho a. Darthlalang keh chawi ri thil ru berin a chhun zawm a, a thim nghal hmuk. Nick POV. Duatte ka phun chhuak sup. Ka kut chauh tu chu Duattei hmel chiat che a ni, i tha tiraw Nick rawn ti tu erawh a ni lo. Ka meng fiah nghal kawk. Grace-i ngei ka hmuh chuan min ti thinrim. A hmel Duattei hmel ang chiah put avang pawh hian ka haw bawk. Ka kut i vawnna hi paihthlak sak i duh nge nang min i la san dawn ka ti hrawk a, ka hawi kual nghal bawk. Ni lo, Derek leh Malsawmi kha an tha em ka tih chuan a hrethiam nge. Aw tumain na lo hlauh mahse Derek erawh a khalhtu ber a nih vang khan tlemin a insawhna deuh a, mahse ni pawh tha e tih chuan ka thaw deuh huai. Kha truck kha engvanga kawng teh lai a rawn lang nge nih? Tumsa nge tih palh thil ka tho chhuak a. Ka na ka min kamtu awm pawh chu ka ngaihsak thei lo. Engtin nge helaiah hian a rawn kal theih tiin a mitah ka en nghur a, a hmel tlan chhe zet chu ka hmu chiang hle bawk. I i ka thil hlui thenkhat ka rawn lam a chuan in accident tih ka lo hria ka lo kal ve mai mai a ni a tih chuan ka nui hak. A ni chiah maw nang hian i hnam hnuih nei nei a nih vaih chuan ka chhuah lo ang che ka tih chuan min rawn en leh vat a. A hmelah chuan hlauhthawn a lang. He nu pawh hi a hmel duat te ang zet phen a, a rilru chhe tak hi ka hmuh hmaih lo. Ka hmangaih phiarpui a nihna ang che be tha mai ka ni. Ni lo chutiang engmah ka hre ve lo ka sawi tawh kha. Helai hmunah hian ka tete atangin ka awm tawh a. Ka ngai ve deuh mai a ni tih chuan ka be tawh lo a, ka chhuak a, ka thiante pahnih awmna lam ka pan nghal. Malsawmi chu a lo tha viau a, Nick Derek a tha em a tih chuan ka bu nghat. Ka hmu ve duh tiin a rawn tho chhuak a, kan bula doctor in min zui ve zel bawk. Kan lu kan tuam deuh bur nen mi chuan min en duh viau a, officer rawn kal nen chuan kan inbia a, kha truck driver kha lo tlan bo a nih hmel kan zawng mek e, kha thil thleng kha accident ni lovin tum reng vang a ni bawk, sir infimkhur a ngai dawn a nih hi, tunah pawh hian veng tur chauha thupek kan ni tih chuan ka bu nghat a, an direct ni kawr hrelo a mu chu Malsawmi chuan a pan hnai vat. A kutah chilh sak hian a tap hlap hlap a, biak ka tum lo a, biak dan ka hre hek lo. Kei pawhin Duattei ka chan khan Kei pawh Duattei ka chan khan mi thusawi khan min hnem zawh lo zia ka hre chhuak a, tawngkam thiam tak ka ni lo nen inrawlh ka tum ngai lo hrim hrim. An bulah chuan ka thu ve reng a, Derek, rawn harh ve tawh rawh. I harh har lutuk. Thu min tiam vek tawh kha tin a tap leh hlawp hlawp a, ka en reng ringawt. Ka thianpa lu tuam bur chu ka en a, a bulah ka thu thla ve bawk. Insum rawh a tha leh mai ang. Nangmah pawh kha in enkawl i ngai a nia. He thil titu hi kan chhui chhuah vat a ngai bawk ang. Engvanga min thah tum nge an nih tiin ka ngawi vang vang a. Jasmine kha la awm sela chuan tunah hian ka thla pawh a muang ngei ang. Mahse engkim hi nangmah vang vek a ni. Jasmine damlo poison chhuahsan a tunah hian hmangaihte kan channa tur zia ka hrethiam chiah. Mahse na dan a inang lo mai pawh a, Derek hi chu ka bulah la awm ve tal alawm a tih chuan ka chhang lo. An duattei kha dam lo maw? Ni ka ngaihsak lo engmah ka hre reng reng lo. Tunah chuan a nat phak lohna tur hmunah a awm tawh sia. Ka lo va hawng e. Ka rawn kal leh ang tiin Duattei ka tih dan a i lungawi lo tih ka hria. Mahse thiannu ka hmangaihna hi hmuh paih hauh sung che tiin ka chhuahsan a. Unknown POV, Hrep chuan an la dam a maw? tiin dawhkan chu ka chum bawrh a. Dik zo chhuan mawi, ka phuba ka lak zawh hma chu nuamsa tak hian i awm hauh lo ang. Engvang hetiang thil tih nge i nih? Min tiam angin ti ta che, kan thutiamah khan nik tihna ta tel lo ti tuartu chu ka en nghal vat a. Lunghai suh baby. Mahse ka hmangaih neih ka tumna lamah min dal reng a nih chuan ka dah tha thun a thleng lo thei lo ang. Nang pawhin i hria ni lawm ni ten a mal chu ka zut sak nghal zat a. A thawk danah a pangai leh tawh lo tih ka hre thei, ka khi sup. He nui chu ka tan a tangkai tak a nia, hmaan atang tawhin a te te atangin ka bulah a awm miau alawm. Min fawp rawh ka tih rualin sawm nawn ngai lo kher mai hian min rawn fawp nghal zat a. A kawr chhanah a hnute a kawh lah chu ka tham sak a. Hmangaih lo nei hman lo ila chuan ani hi ka nei ngei ang. Mahse kei chuan ka tete tangin hmangaih pakhat chiah ka nei. Chu chu tun thleng hian ka la nghak bawk. Mahse tu emaw vang phiang senin ka tlai hman ta sia. Mahse tunah chuan amah nei tumin ka bei tawh ang. Ani ai khan ka tha zawk lo em ni? Ani chu a thi nge dam tih pawh kan hriat loh hi tih chuan ka nui sak ringawt. Khum lamah pawm pheiin a mitmeng hur hiam chuan a duh ka hre chiang hle. He nu hi chuan min hnar thei ngai lo hrim hrim. Nek duh ve mahse a duh ve miau si lo a, ka bulah bawk a rawn kir leh thin. Nuam ti taka ka siam laiah rak ri chu ka hmeichhe hmangaih nuam ti ri ah suangtuin ka che nasa a. Aih, ka nei thei lo pha a nuna chan ka phal hleinem. Kei hian ka ngaidam mai lo ang. A na thei ang ber siam let ka duh bawk a ni. Ani kha ka kiangah chuan awm se min hmangaih ve zawk ngei ang. Mahse mi pawh hriat chian hmain hetiang thil a thleng ta sia. Nick zo chhuan mawi lo in ring ang che. In a tuar lai hmel hi ka thlir ve thung ang. Nick POV. In ka thlen chuan ka thu thla nghal hmuk a, ka thaw ham ham bawk. Ka lu tuamna lah chuan min ti nuam lo zual. Ka accident ah khan lo thi pawh ti ila pawi ka ti em em lo. Duat te i hnen ka rawn thlen teuh zia kha i hria em? Khati chung pawh khan nang chuan i hnen ka thlen ila phal ta chuang lo a. Liandingpui hmeichhe pak tak i lo nih hi. Ngai ngawih ngawih tur chin min siam reng a, mahse ka hnaih leh tak tak che erawh i phal si lo. I kut ka vawn i rem ti a, mahse rei ka vawn erawh i phal leh chuang si lo a. Hmeichhia ka hmuh rem i tia, rei ka hmuh theih lo turin i tlan bo leh nghal a, a tawk i ti ve tawh lo maw? Hmangaih ni tur leh hmangaihtu ni tur hian hetiang taka kan tintihna thil ngai thin em ni? Ka hrethiam lo. Mipa ka nih vai nasa taka ka natna tih lan ve rem tih loh chang a awm a. Mipa ka nihna avangin puitling taka ka awm a ngai a. Mipa ka nihna avangin nat hre ve thei lo emaw an tih tura ka awm a ngai hial a. Mipa ka nihna avang vekin hmeichhia anga ṭah rem ve hek lo. Engkim hian tawk hun tih a nei vek bawk. Mipa pawh hi natna kan tuar lo bik a ni lo a, tilang tura beisei kan ni lo mai thin zawk. Mipa hi damna khawl ni lo a rinchhantu mamawh hun a awm ve tih hi ngaihtuah ve ngai em? Duatte lo haw tawh rawh, lo haw rawh tiin ka phun chhuak hrawk a, ka hreawm tihna erawh a kian phah lo. Min hmangaihtu kha ka mamawh ve ngawih ngawih a, a duat taka ka kuah thin awm te leh kawtte tak te te kha ka mamawh ve tho. Mihring ka ni a, tawrh theih loh hun ka nei ve bawk. Chu thil chu ka chungah thleng mek zel chu a nih hi. Ka luna ut ut pawh ka ngaihtuah thei lo, ka nun hi ka ning ve ta hluah hluah. Sir an be duh chen rawn tih chuan ka melh vut tu tak niang maw. Tunah tak hi chuan tumah biak ka chak lo. A pawimawh em ni? Tunge ka tih chuan Joytee bawk ka thaw hrawk. Ka insum hram hram a ni. Duattei awm laia ngaihsak anga ka lanna khan beiseina a siam ti dawn ila ka hnaih lo tawp ang le. Nikin biang inchhunga rawn lut chu ka en run a, ka hliam chu rawn khawih mai a tum a, a kut ka lo veisawn nghal hluk. Rawn kal tawh suh ka tih kha, ka tih chuan zamna hmelah ka hmu lo. Hmeichhia chuan duh zawngah hi chuan zahna hi nei lo a nih ber hi. I inhliam tih ka hria a, thil ka lo ken che alawm. Engvanga in a kal phal lo ringawt ngei ni a rawn tih chuan Beloin ka room lamah ka luhsan, tumah ka mamawh lo. Hmeichhia pakhat chauh tih loh chu. Derek pawh ka va kal leh chuan a lo tha tawh viau a, thiana a va teu ther ther ve, tlema tlema vanram ka han hmu zuai zuai mai alawm a lo ti nghal hlut. Ka nui huk ringawt. Vanram i kai pawhin ka ring sorry, vanram i kai pawhin ka ring lo ve ka ti hluk a, dik bawk sia. Fel famkim hi lo har em a nih hi, engei an tawh tih chuan nangni ai chuan ka tha e. Min thihpui zo tep a nih ber kha ka tih chuan Malsawmi chuan in ninawm. Thihna lawng lawng sawi suh u, fiamthu hun pawh a ni lo. Nick, min sutu chu in hmu tu em a rawn tih chuan ka lu ka thing vat a. Police lamin engman la chhui chhuak thei lo a, a hnu thup thiam nge pawh hriat loh. Misual hi chu an lo fing reng lah tak a, ka lu pawh ziah awm chho ta viau. Derek pawh a ban a la na tih loh chu na sawi tur em em a nei tawh lo a. Thianah hmaiah chuan man ta mi a rawn tih chuan ka bu nghat. Court lamin thual ta tum avanga kum nga chhung tang turin an tia. Ka lungawi chuang lo, mahse, amah avangin ka naute leh ka dute ka chan pha a ni sia. Nie khawvel hian hmangaih nei chu phal a, mahse kan awm dawn erawh a rem ti ve kher lo. Kan mi hmangaih te kan nei thei vek lo a, kan mi duhte lakah kan lantir a rem vek hek lo. Kan duh leh hmangaih zawng zawng te hnen atangin hmangaihna leh duhna kan hmu let vek kher lo a. Hmeichhia chuan a mipa hmangaih tan dawhtheihna leh khawngaihna a nei a, mipa erawhin a hmeichhe hmangaih tan thikna leh huatnain hun kan hmang thung hei kan danglamna tak a ni. Mipa chuan thikna a neihin tharum hmangin a ti lang a, hmeichhia erawhin na hmel pawh chuin a nuihpui thin. A na hmel chu hlim hmelin a hliah kuh theih laiin mipa erawh a nat tawpah chuan a tlu chhe thin. Hei tak hi a ni hmeichhe ropuina chu. Ka dutei pawh khan na hmel pawh siin min lo nuih lui thin a nih kha. Kum khat hnuah chuan Thin a ilo haw thei maw? Derek chu rawn nui vawrh vawrh a, Malsawmi nen an innei tur chu phur zia lang reng. Ni e, an inhmangaih tawn a, Derek lah kum naupang a ni tawh lo nen an innei pawh hi awm viau e. Naupa thianah ka ding a, Malsawmi erawhin ka cousin a hmang thung. Duatei kha chu la dam sela chuan a hmang ngei ang a, mipui hlim mup mup karah chuan ka leng lo. Kan inneih ni ka ngaihtuah a, khatah kha chuan khawvela nui zawng zawng zinga mawi ber leh khawvela hmeichhia hmeltha ber ka tih kha ka kut kain a la awm ve a nih kha. Zan thleng ruih hnuaiah chuan pawnah chu no deuhin ka ding run a, Duatte, i thiannu leh i unaunu pawhin pasal a nei tawh sin. I lawmpui bawk em? Keini ang lo takin anni chuan buaina an nei lo ka beisei. Nick lo lut vat teh, hmanhmawh rawh Derek chuan a rawn ti a, eng tak hriat chu ni maw? Muang changin ka ka lut. Inneihna party rawn kal ho chuan TV lam an thlir thap reng a, eng tak hre hlawm ni maw? Malsawmi chuan a rawn phei a, Nick Jasmine a tih vang chuan rang zet hian TV lam chu ka en. TV screen a ka mi hmuh vang chuan ka nghing dawk. Ka thinlung chuan amah tih min hrilh nghal. Ka hmangaih ka duat te ngei kha a ni tih ka chiang a ni. TV lam chu ka pan nghal ruak a, a hmelah chuan hlimna tam tak ka hmu. Model maw lo nia. Ka ngaihsak lo lam thil. Engmah ka ngaihsak loh avangin engmah ka hre lo zawk a ni. Duatte nangmah i ni tih ka chiang a ni. Tiin TV screen ah chuan ka chal ka nghat a, mawi leh mawi lo pawh ngaihtuah thei tawh ni hek lo le. English hneh taka sawi theih te chu mak min tih tir. A mitmeng uk kharh thin a pawl ta daih erawhin ka ngaihtuahna a ti buai thung. Duatte ka hmuh che tiin ka phun chhuak sup a, ka nui hawk hawk. Rei tak hnu a hlimna tak tak nei chunga ka nuih lehna hmasa ber a ni. Ni e, ka hmangaih chu ka hmu miau sia.